Awle, ngaithlatute a hmasain chibai leh vek u le. Hmanlai hian Lalram ropui leh thil ti thei tak mai hi a awm a. Chu Lalrama an Lalnu chu Lalnufing leh thil ti thei tak mai hi a ni a. An hausak em avang chuan Lalnu chuan a thil duh engkim mai chu awlsam tein a nei thei zel mai thin a. Fapa a han nei ve hnuah pawh chuan a fapa pawh chu nausen te a nih lai chang chuan a theihtawp a thain a enkawl thin a ni. Lalnu chuan a fapa chu a theihtawp a thain a enkawl a, thawmhnaw te leh toys vel te pawh chu minaran ten an nei ve phak loh tha chung chuang tak tak mai hlir chu a nei tir thin a. Chu mai bakah chuan Lal fapa chu lehkha te leh thiam thil dang dang te zirtir turin an lal rama mi thiam em em mai chu Lalina chuang kovin Lal fapa chu chu chuan thil chi hrang hrang te a zirtir ta thin a ni. Hun te lo kal zelin Lal fapa pawh chu lo thang liam ve zelin tunah chuan tlangval hmeltha tak a lo ni ta a. Nupui nei te pawh a lo hun ve tan tawh a. Lalnu chuan Lal fapa chu a pindanah kovin a titi pui ta a. Ka fapa, tunah chuan nupui neih hun i lo ni ve ta der mai a. I nupui tur chu nangmah ngeiin zawng hmu la ka duh ni. Amaherawh chu i nupui tur i zawna tur chungchangah chuan ka thusawi zawng zawng te hi hriat reng i tum dawn a nia. I nupui tur chu lal leh lalnu fanu a ni satliah mai tur a ni lo va, hmel hi a pawimawh ber a ni lo a ni tih hre bawk la. I nupui tur chu nula fel leh ngil nei tak, dikna leh rinawmna ngaihna mi. Mi nunnem leh zaidam tak, fing tak bawk a ni tur a ni. Chuan a pawimawh ber mai chu, chu i nupui tur chuan aw mawi tak mai, a ngel aw ang mai a nei tur a ni ang, ka thusawi chu i hre reng dawn nia, tiin a hrilh ta a. Lal fapa pawh chuan a nu hnenah chuan a thusawi te chu zawm ngei a tum tur thu a lo hrilh a. Tichuan, chumi hnuah chuan a nu remtina te a lak hnuin Lal fapa chu nupui zawng turin an Lalram atang chuan a kal chhuak ta a ni. Kalkawngah ni engemaw zat a thang hnuah chuan Lal fapa chuan an thenawm Lalram hnai ber chu a va thleng ta a. Lalinah chuan lutin Lal hnenah chuan amah chu a han inhmelhriat tir a. Lal fapa chu a hmel that em avang leh a hawihhawm em avang chuan Lal chuan tha taka lo dawng chungin a lo lawm hle mai a. Tichuan a fanu hnenah a kalpui ta a. Lal fanu chu a pindanah amah chauh chuan lo thuin hla thuchham te a lo zir mek a. Chu Lal fanu chu hmeltha a ti em avang chuan Lal fapa chuan hmuhnawm ti takin a lo thlir dauh dauh va. Lal fanu chu biaiin chibai te a han buk ta a. Lal fanu pawh chuan amah betu Lal fapa aw a han hriat veleh chuan lo hawi chhuak ve nghalin Lal fapa chu chibai te a lo buk let ve nghal a. Amaherawh chu Lal fanu chu hmelthain a thawmhnaw inbel te pawh chu mawi hle mahse a aw erawh a lo mawi lo hle mai a, chu chuan Lal fapa chu ti hrilhaiin a chhawng hle a. Lal fanu chu a hrukah chuan hnawhtu thil eng emaw awm nia a ngaih avang chuan Lal fanu hnenah chuan I tha em? Thil intei duh em? tiin a han zawt a. Mahse, Lal fanu chuan harsatna engmah a nei lo thu leh a tui hal loh thuin a lo chhang a. Chutah chuan Lal fanu chu harsatna a nei vang ni lovin a aw chu a mawi lo ve reng reng a ni tih Lal fapa chuan a hrethiam a. Chuvangin Lal fanu hnenah chuan, Awle, a tha e. Tunah chuan i thil zir lai kha lo zir chhunzawm leh phawt mai rawh. Chuan a tlai tawh em mai, kei pawh ka kal leh tawh nge tia sawiin Lal fanu pindan chu a chhuah chan zui ta nghal a. A tirah chuan chu Lal fanu hmel tha tak maiin aw mawi lo tak mai a lo nei kher kher mai chuan a rilru chu a ti hnual deuh hle mai a. Chumi hnuah chuan chulai hmunah chuan awm chhunzawm zel lovin hmalam panin a kal chhunzawm leh ta a ni. Hun eng emaw chen kalkawnga a thang leh hnuah chuan an thenawm lalram pakhat chu a va thleng leh ta a. Chu lalrama an lal in ropui tak maiah pawh chuan lut lehin lal hnenah chuan a han inhmelhriat tir a. Lal fapa chu lal fapa hmel tha tak mai leh ngainat awm tak mai, mi hipna ngah tak mai a nih vang chuan chu lal leh lalnu chuan an lo ngaina nghal ve leh em em mai a. Chuvang chuan an fanu nena inhmelhriat tir turin lal fapa chu an fanu hnen lamah chuan an hruai ve leh ta a ni. Lal fanu chu choka ah lo awmin thil a lo ei mek a. Chu lal fanu pawh chu a hmelthat em avang chuan lal fapa chuan a lo thlir reng a. Lal fanu chu chibai te bukin a han bia a. Amaherawh chu lal fanu chuan lal fapa chu a lo ngaihsak reng reng lo va, a thil ei lai chu miten an lo chhuhsak mai ang tih hlau ni awm tak maiin huam hap tak maiin a ei bawrh bawrh mai a. Chuvang chuan lal fapa chuan nupui atana tlak a ring ta lo va. Chu lal fanu ei duh tak mai hnenah chuan, Lal fanu, tlemin i buai deuh a nih ka ring. Chuvangin i thil duh tak mai chu lo ei chhunzawm leh zel phut mai rawh, tia sawiin a hnen atang chuan a kal chhun a. Chu lalram chu chhuahsanin hma lam panin a kal chhunzawm leh ta zel a ni. Chumi hnuah pawh chuan Lal fapa chu Lalram hrang hrangah te chuan kal kual leh zelin a nupui tur chu a zawng chhunzawm leh ta zel a. Amaherawh chu ni tam tak a thang hnu leh Lalram hrang hrang te a fan kual teuh hnuah pawh chuan a nupui tur awm mi tumah a zawng hmu zo ta lo a ni. Tichuan, Lal fapa chu rilru hnual leh lungngai tak chungin an Lalramah chuan a kir leh ta ringawt a. A nu leh pa te Lalte nupa chuan hlim takin an lo dawngsawng a. Lal fapa chuan a nu leh pa te hnenah chuan a thil tawn zawng zawng te leh Lal fanu te a va hmuh dan zawng zawng te pawh chu a vaiin a hrilh ve ta vek a. Lalnu chuan Lal fapa hnenah chuan, Lungngai reng reng suh ka fapa. An zinga mi tumah chu nupui atana nei lova i lo kir leh vang hian ka lawm hle zawk a ni. A chhan chu chutiang ang mi chu nupui atana i nei nih chuan i dam chhung zawngin i nun hreawm takin i hmang ral dawn tihna a ni sin. Chuvangin lungngai lo la, i tana tha tur tak i la tawng ve mai ang. Tiin a lo hnem a. Chutia nuin a han sawi takah chuan Lal fapa pawh chu hlim takin a pindan lamah a kal ve ta a ni. Chumi zanah chuan ruah nasa taka chhurin khawpui a ri dur dur mai bawk a. Lal fapa chu a pindan tukverh bulah chuan dingin pawn lama ruah chu leh ṭek la vel te chu hmuhnawm tih hmel takin a thlir a. Chutih lai chuan mi tuimaw hi gate ah chuan lo lutin lal in lam chu a rawn pan a. Chumi hnu rei lo te ah chuan mi tuimaw hian lal in kawngka chu a rawn kik ta karh karh a. Chhiahhlawh pakhat chuan rang takin kawngka chu a va hawng a, pawnah chuan nula hmeltha tak mai hi a lo ding reng mai a ni. Chu nula chuan kawr bah fual rih hmel em em mai hi a lo inbel a, ruah a do avang chuan a thawmhnaw inbel te leh a taksa te a sam zawng zawng te pawh chu a vai chuan a huh vek mai a. Chu nula aw mawi tak mai chu a lo hriat ve leh chuan Lal fapa pawh chu a pindan atanga lo kal chhuak ve nghalin kawngka lam chu a rawn pan a. Chu nula chuan Lal fapa hnenah chuan ruah sur nasa tak avangin kawng ka bo va, Lal in atanga eng lo chhuak hi hmuhin ka rawn pan ve ta tawp mai a ni. Tunah lah ruah a la sur nasa em em mai si. Chuvangin khawngaih takin zanin chauh chu Lal inah hian min lo riah tir thei angem? tiin a lo dil a. Lal fapa chuan, Aw le teh reng mai, Lalinah hian ka lo lawm a che, tiin tha takin a lo dawng sawng a. Tichuan, chu nula chu Lalin chhungah chuan a hruai lut a. A kawr bah fual huh zawr vek tawh chu a han lak thlak sak ve leh chuan chu nula hmel chu chiang takin a rawn lang ta a. A lo hmeltha em em mai lehnghal a. Lal fapa chuan chutiang em em a nula hmeltha chu englai mahin a la hmu ngai reng reng lo a ni. Lal fapa chuan chhiahhlawh te hnenah chuan chu nula chu tha taka lo enkawl tura a hrilh hnuin a nu hnenah chu nula chungchang chu hrilh ve turin a nu pindan lam a pan ta nghal a. A nu hnenah chuan Chu nula chu hmeltha a tihzia te, nupui atana neih mai a duh thu te a hrilh ta vek a. Amaherawh chu Lalnu chuan lo rem tihsak nghal mai lovin chu nula chu amah chuan lo hmuh hmasak ve phawt a duh a. Tichuan Lalfapa nen chuan nula chu hmu turin an kal dun ta a. Chumi hnuah chuan anmahni pindan lamah chuan let lehin chutah chuan Lalnu chuan chu nula chungchanga a ngaihdan te chu Lal fapa hnenah chuan a sawi ta a, Ka fapa duh tak, nula chu a hmel chu tha ngei mai. Mahse a kawr hak te leh thawmhnaw dang a inbel te pawh chu a balh hmel em em mai a. Chu bakah Tun ang zanah ruah nasa taka a sur lai leh nghalin Lal fanu ni se amah chauhin kalna tur hre lovin a tei kual velin ka ring lo. Chuvang chuan i nupui tur atan em chuan kei chuan thain ka hre lo a ni tiin a sawi ta a. Lal fapa chuan mahse ka nu chu nula anga nula hmeltha leh a kal dan thlenga mawi leh duhawm hi englai mahin ka la hmu ngai reng reng lo a ni. Chuvang chuan khawngaih takin nupui atana ka neih chu rem ti hram mai rawh tiin a lo ngen ve leh a. Chutia a fapa in a han ngen mawlh mawlh takah chuan chu nula chu Lal fapa chuan a lo hmangaih nghal der a ni tih Lalnu chuan a hrethiam a. Amaherawh chu Lal fanu a ni lo a nih chuan a fapa tana nupui atana neihsak chu a duh si lo va. Chuvangin Lal fanu a nih leh nih loh chu finfiah a tum ta a ni. Tichuan, Lalnu chuan ruahmanna a siam ta a. Lalfapa hnenah chuan, Awle, heti hian kan ti dawn a nia. Nula chu zanah khum dup nuam em em mai, awng phah sum lai mai inthuah chungah kan mut tir ang a. Tichuan, awng phah hnuai ber hnuaiah chuan bel a chhum loh kan lo dah ru dawn a ni. Nula hi Lal fanu ni nih chuan awng phah dup em em mai chungah mu mah se a hnuaia bek an tah chu a lo hre thei chat dawn a ni tiin a sawi ta a. Lal fapa pawh chuan a nu rawtna chu tha a lo tiin a lo remtihpui ve a. Tichuan chumi zanah chuan Lal fanu chu a mutna tur pindanah chuan hruai lutin chu khum sang em em mai, awng phah chhum lai mai inthuah chungah chuan Lal fanu chu a mut tir ta a. Tichuan amah chu a pindan lam panin a let ve leh ta a. Chu nula chu a muhil thei ta reng reng lo va. Chu khum dup nuam em em mai chungah chuan a let a let ta mai a, zankhuain muhil miah lovin a tlai var ta der mai a ni. Zing a lo ni a, khua te a lo var fel hnuah chuan Lal fanu chuan chhiahhlawh pakhat chu kovin zana a mut theih miah loh chungchang chu a hrilh ta a. Nizan chu ka muhil thei der lo mai, ka mutnaah khan lungchang leh ru em em mai an dah ni mai awmin ka hria ni. Mahse, he ka thu hrilh chungchang che hi Lalfapa hnenah chuan hrilh lo vang che aw. A chhan chu a hria nih chuan a inthiam lovin a rilru te a lo hreawm palh ang e, a ti a. Amaherawh chu reilote ah chuan chu thu chu Lal fapa chuan a lo hre ve leh nghal tho va. Nula chu Lal fanu a nih ngei ringin a nu leh pa te nen chuan nula chu hmu turin nula awmna lam chu an pan ta nghal vat a. Tichuan Lal fapa chu nula hmaah chuan ṭhingṭhiin, Lal fanu i ni tiraw? Chu chu dik em? Khawngaihin pasal atan min nei rawh, tiin a nupui ni tur chuan a han sawm ta a. Nula chuan Lal fapa hnenah chuan, Awle, kei pawhin i nupui nih chu ka duh lawm. Mahse, nizana ka mutna khum hreawm takah kha chuan mut ka duh tawh miah lo a nia, tiin a lo chhang a. Chutia nula in a lo chhan ve leh chuan Lalnu pawh chuan chu nula chu Lal fanu dik tak a nih ngei a lo ring nghet ve ta a. hlim takin a lo kuah ta vawng vawng a. Tichuan chumi tuka la la chuan chu nula leh an fapa inneihna tur chu an buatsaih nghal ta chuk chuk a. Lal fapa leh chu nula hmeltha leh fing tak mai chu Lalinah chuan ropui tak maia inneihin an dam chhung zawngin hlim tak leh inhmangaih takin an cheng dun ta zel a ni. Awle, ka thawnthu sawi a tawp thlengah in lo ngaihthlak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Thawnthu ngaihnawm tak tak te lo dah thar leh zel ka tum ang a. Chuan ka thawnthu sawi te hi ngaihnawm in tih zawng a nih chuan khawngaih takin zan tinin min lo ngaihthlak chak zel ula. Ngaithlatute tun aia an lo pun leh deuh theihna turin in remchan dan anga min lo share kual chak ve leh zel tur pawhin in khawngaihna ka ngen leh cheu a ni e. Awle tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung sawm pakuana chang 26na thu hi kan chhiar ang e. Tin, Isua'n anni chu a en a, an hnenah, Chu chu mihring tan tih rual a ni lo va, Pathian nen erawh chuan engkim tih thei a ni, a ti a. Harsatna leh manganna te, natna te kan nuna a lo thlen changin, khawvel danah leh mihringte thlir danah chuan beidawn thlakin tihngaihna reng reng awm tawh lo angin lang mah se, Pathian nung beisei tur kan nei a ni tih hi hre reng ila. Mihring thlirna atang chuan a beidawn thlak viau pawh a ni thei e. Mahse, engkim ti thei Pathian kan nei a ni tih hi hre reng ila, amah kan rinna kan nghah a, kan beisei tlat a nih chuan Pathian hnen atangin a thil tih mak te, a thil tih theihna ropui tak mai te kan chang dawn a ni.